Oleh tundum kan video chuanin Yano Light SBI manga ATM card check dan kan card application status check dan kan enchin don ani masaberin Yano Light akan login anga chuanin kan card deal te kha kan check don ni heta hianin asim screen no lang hian hetlai silama kutpha lem in don hoin manage card ti kan hunga ta hen kan kal don ani chuan ta hian kan kala anhoi bera hianin debit card issuance checking ti hen kan kal lenga ta hianin kan account number kha kan eng lo don ani chuanin ta hian kan ATM card kan deal thla kha kan hriat ve nga September thla ka deal kha ni tutleng kala dong lova enge status ni re kan check don ni submit kan kalanga ten hei September thla ATM card September ni thuma ka deal kha reject ania chuwangin ka deal ka hlotling lo tina nia hi a deal non le emo branch kala i status i engwanga reject nge ni te riat the kan riat lo pon branch sa zofia the doni ole khati jong kha ni le photo se kan video te min lo like ka min lo share saka kan channel te min lo subscribe sakzel turin viewer te kan ngenin kan som tak mek me ucheu ni